he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i nam dang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu Shivaji Maharaj le bong te zor tu nula ti ani jui chu akum som pakhat na birthday ani awang chuan a phurin a hlim hle maya anu le pa te chuan chu mini chuan kul omna an throi don ani jui chu sahyadri tlang om khup mai bul thuta thingtlang khwa a cheng ania chulai tlang pakhat chu rairi tlang ania chu tlang chi pa chuan kul a oma Shivaji Maharaj chuan chu a khopuya mangin a ming tharatan raigat avoa jui nu chuan jui tlanga chuan ilon thei chiang mo ti in ngai to tak chuan a zota jui pa chuan lungai du su a chau deuh tak le ka ko ki chuan mai don alom a ma po a kan ti fo thin ang khan a lo ti mai a ma se jui chuan ai apa kum som pa kan ni to no pang chak tak kan ni to lom kula chuan ke ma in ka kalang a lo ti a atuk jing ma taka chuan an chuak ta khwa alum lu tuk kha khwa alum lu tuk ma kul chu thlen man an du ni lon tur thui tak an nei boka ve engemaw zat chu an chol chawa jui chuan enga tinge Shivaji Maharaj chuan a khopuya tan helai mun hi a thlan kher le kan khwa po amang thei om tho sia ti in a zota apa chuan jui tlang om chu a him zo ka lom eng si peima he tlanga hian marathi si pe ho te mu lovin an lon thei don hle nem ti in a lo changa jui chuan oni tak tlang chuan Maharaj chu a beng hi mani chu atia chuti lai chuan gate pui mahar darwaja chu an thleng ta jui chuan he gate hi engtik lai poin an hongem le atia apa chuan honglo ve jui nitlak vele an khara atuk ni chwa vele an hongle thina lom ti in a lo changa chuti lai chuan anu chu khordeu ti a hmuwa apa chuan a lo ko thwaya jui chu a rila lo tram ta viau mei to a thingkung hlim hnuai chuan an thuta a an ei tur pai te chu an han honga anu chuan poha te batata vada le alu vadi te aron chop choka anei nu chuan jui chuan kaporta atia an chung kwa chuan kulvela han kalkol vel te chu than ti tlang boka mo changin le hadam takin an kalkol vel ta kulmung lama an kallai chuan an lampanin ui pakhat hi aron tlan tamaya juinu le pa te chuan engtia om tur nge po an thelawa chuta wagya tia auri an theta ui chu atlan muang ta a chuta jui chuan ui chu lo chu la wila chuan a meite a lo hem sau sawa chuta wi nei tu pa chu lo lang ta ama Shivaji Maharaj ne me chu lo nia wage ti chu sakei ti na ania chu a wi hming ania Shivaji mel an mu vele chuan juinu le pa te chuan leisi in voithum chi bein bu ngala jui po chuan anu le pa te ti ang chuan ati ve ngal fata Shivaji Maharaj chu a ma in ala mungai lova ma se angai san em maratha ro pui takha ani ti a ring di ngal meya Shivaji chu an lam hoi chuan a han nuya chuta hiratai kum tam tak nuak ka mule che ni hi a han tia jui chuan Shivaji Maharaj in anu hming a hria chu mak ati khop maya jui nu chu Maharaj ma chuan kun non le in a hnena Maharaj hi ka pasalania chuan hi ati lai chuan Maharaj chuan ifanu ti in a lo sei zo khala la tak clear ni om tak chuan Maharaj chu han hoi son wanga zoite hian kum engzat nge ni to kan ring te ang kum som pakhat ani em a han tia jui chuan mak a lo ti em ya o ni voin hi kum som pakhat birthday ni hi ti in a lo chang thwaya Shivaji chuan jui kut chulai in engi hmin ti in a zota jui chuan Maharaj chu a hminga han shila Maharaj chuan jui voin hi birthday ani sia thilpek engemo pek che ka du ani min han thrilte engei du berang ti in a zota
Jui chuan thon thu tin lo chang vara Shivaji chuan a thai I birthday tan chuan thon thu ka hrilang che local ru heta hian I thuang u atia mun nam mel tak thingkung hlim hnuaiah chuan an hmua tu emaw hian Shivaji thutna turin thuthleng a ron la ma se Shivaji chuan lo hmela lungpui chungah chuan a thuta a abula chuan Jui chu a thua awi wagya po mehem vat chungin Jui kianga chuan a ron thua Shivaji chu an thut bel talai maya chuta Shivaji Maharaj chuan heti hian thon thu chu a soi jan ta ni hunrei tak liam ta khan me che pakhat bong nute zwar tu hi kula hian tuk tinin abong nute te chu zwar turin a local thina Mahadarwaja khar ani main tlaya chuan a omna kholama chuan a hong le thina ni kha chu kula a local ve le chuan enge mo wangin a tlai ta Mahadarwaja awathlen chuan gate pui chu khar alo ni to a chu gate veng tu te chu hon sakram turin angena ma se chung veng tu te chu tlai ni tlak to chuan khar tlak tura thu pek an nia zinga nu ani huna chau an hong thei sia chuwang chuan kat te chuan chunu chu kul lama let le mai turin an tia atuk zinga local le mai turin an lo hrila chunu chuan in lama ano te kalsan chuan alo nga thu le ano te chu hnute a pek lo chuan zan khwai na ril tram dona chu lova hla a sak sak lo phei chuan amu hil thei lo wang tin hon sak mai tur chuan angen na samaya veng tu te chuan an khong hle maya ma se an pui thei chuang si lo thu pek chu an zom angai tlat sini chu bong te zwar tu chu akal bo ta a veng tu te chuan kul chunga khoilai emo omna tura hmuwa an ngai maya tia a sei chuan Jui chuan amit sirin anu chu a hmuwa ani chu lo kun ngar maya leilama bi tlata Jui chuan anu chu a thaim ti chu hriat chian phot chu du hle ma se thon thu chu ngei nom ati sia chulama bok chuan ril ru chu pele ta Shivaji Maharaj chuan a thon thu sei lai chu chun zom le ta zela ti chuan jing alo ni chuan veng tu te chuan get chu an hong le ta ma se an hon che chuan bong te zwar tu nu lo ding rang an hu ve le chuan mak an ti ngei mei ama zan mei khan chwa dilin angen kha ani sia tuna pon lama alo ding le rang to mai si engtin nge zana khan kula tang hian ni chwa tin chunu chu an zot ta top maya ani chuan tlanga kalon thlalom ti in a changa veng tu te chuan an oi theilo kula chuan lu le chwa nan kong kha chaw amma kong kha chaw ama chu chu Maharaj Darwaja chaw chu ani sia kan thria lovin he kul hi a chwa thei a chwa san thei lo reng an tia chuta veng tu zinga pakhat chuan ani lo vek chuan he kul chwa san tur hian kongruk isha ani ngot lo chuan ni e adik cha kongruk omna isha ni nge yang chu kong chu min han hmu tir te alo tia bong te zwar nu chuan chu tiang ang kongruk ang ma hre lo thuina changa ti chuan veng tu te chuan ka hnena thil thlengte chu min ron hril ta chu ti rol chuan bong te zwar nu po chu an ron roi tel ngal boka tin Shivaji chu a han ngoi dewa chu ti lai chuan Jui chuan anu mi tuitling chu a hmu deuh thuaka chuta Shivaji chuan a thon thu chu soizom le ta bong te zwar tu chuan thudik a soiti ka hreta a hlau hle mai boka chu ti rol chuan min ti hlau thong hle boka mi tu emo veng tu hmu lo vakula a lo lut thei ni chuan midang po an lut thei don tho ti na ania chumi omzia chu raigat chu karin ang em a him alo ni lo ti na ni chu a han tia Jui chuan alu lo bu ngau pa chuan ang tingi ti tak Maharaj ti na lo zot ngala Maharaj chuan chu bo hu te zwar tu chu kul a chwa san lai min hmu ti a chwa san na lai min hmu tir turin ka tia ani chuan rem ti in tuna kan thut na hun taka hian min roi ta a han ti lai chuan an re thap maya ti chuan a soizom zela helai hi he tlanga hi chuan a oi ber lai ania kul a lo lut tur hian helai tang hi chuan tu man lon thei lovang chu kan rin dan chu ani ngei mei chuwang chuan helai tak phei hi chu hung ngai po kan ti lo wangin kan hung ta lo renga ti chuan bong te zwar tunu chuan chulai hmun atanga alon thlak thu min hrila himkara abong te ken na bel a thuruk te po chu min hmu tira ke chu hnai taka vakalin ka han hoi thla
a kham te chu asan mawang chuan chulai chuan mi tu man chuk ngam ka ring thei lova chunu hna chuan ka mu line lon thalela ka ring thei chawang che ka tia chunu chu avakal hnaya ka thin te chu aphun samaya a chuk tak tak done moni le ti in ka ngei to a chuta chunu chuan kham lam chu an en thla a hnung tol le a mela chuan hlauna na sa tak mai ka mu theya ka ti thei lawang maharaj ka ti thei lo ati twar maya ti chuan ma se ni zana ilon khak thu isei zo chau kha ka ti le a ani chuan engting le ka ti po ka hrelo maharaj thil pakhat cha ka ngei to a ka fun nu te chu aril tramani ti le ka ho a nu te ka pek lo chuan zan khwa in ril tramin om don ani ti chau chu ka ngei to a chu wang chuan kalon liam thata ni tuna chuan ka thei to lo ti in min changa tia a soila chuan jui nu mi tu chu alo fara ma se Shivaji Maharaj thu soi thon thu soi a chuan an ril ron pek awang chuan tu man an hmulo Shivaji chuan chunu thu soi chu ko ya ka thinlung hian nu te chuan dot an soi lawang ti chu a ring tlat ani anena chuan bong te nei zong te chu ka ina da ano te hna kirle turin ka ti ta ti chuan helaya po hian kulbang ka siam tira ralveng tu omna turpo ka saktir ngal boka chuan jui he kul ralveng tu omna hi enge hminga ka saki shem ti in a hanzot ngala jui chuan lu lo thin pain ai shelo tin a changa Shivaji Maharaj chuan khabong te zuar nu ming choi khan hira kani ralve na mun ti in a ming chu ka sak alo ni ta ani a ming chu sak alo ni ta ni atia chu vela jui chuan chu kanu ming ani chu ti in phur em hen lo sei ngal vata Shivaji Maharaj chuan ni jui khamizan kumsom pakhat liam ta khan nuhoi sen tak chu he tlang sang lu tuka tang hian ano te bula om turin a chuk tha ani ibula a om theinan a hantia chu vela jui chuan anu lam chu a hoi ngala anu chuan a biang mi tu luang chung chuan alo kwa Shivaji Maharaj chu alo nui var wage point a me alo hem vat bokani he hira buru si raigat kula tun thleng hian alading ranga chu ti rwal chuan Shivaji Maharaj thon thu soi hi dalfel tak ani zia ti lan nana thon thu po chap mai ani kha zong kha ani